Awle kawtchhuah channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei tunah chuan Vairengte Aitlang zauah mi chhungkaw sawm ram a kang hluah mai a, chu chu kan thalai tena an thelhna hlimthla tawi te kan rawn dah dawn a ni. Tunah hian Pulawi tlanga huan a kang mek a, Pulawi tlanga huan lu umm eee alh nasa khawp mai khi thlang lamah hian rawn alh thla zel ang tih hlauhawm kher mai. Umm. Tunah hian hei tu huan nge kha a kanna lai mek hi ah pu sanga tik huan a kang mek a ni tunah hian umm he lampang hi pu ram enga te huan a ni a amaherawh chu yma leh tlawmngai thenkhat ten an lo. Ti dai thei a ti lampang a rawn lut thei tur kha mei kawng te siamin an lo hal khalh a an veng hneh thei hram a ni ti lampang a rawn lut kai tur hi chuan saw saw ti lai saw tu huan nge saw saw pu ding a la kuhva te saw tlem a kang chhe hman a ni umm hei. A rouse a eng sut sut nghal mai ni mei hi haw em em mai ni kuhva hian ti hian hemi det liam ah hian ehh enge kan tih ang hmun phiah huan a lo awm vek a chumi hmun phiah huan chu a rawn kang thla mek a pu Vantluanga leh Pu Lawitlanga huan chung a kang thla mek a tunah hian mi tlawmngai thenkhat te an chhuk thla leh mek a ni umm an fak awm khawp mai hei kan VC VC thar mi mi te eh hmun an thleng thla rang khawp mai ah ti hian a kang pen hun mai a ni hei. Engtia kang mai hi chhuak nge tih hi hriat an la ni chiah lo a. Kawngpui kawngpui hi a awm hlauh mai hei kawngpui a rawn alh thla tawh a marawh chu kawngpui hian a lo dang ve a ni thlang lama alh kai zel tur hi. Khi khi vairengte kha a ni a vairengte atang hian a zuk hla lutuk lo a ni. Tin a alh char char mai a ni hnah ro tam hun lai nia ruah tui la tla lo a a la tla vak lo a. Hemi hemi kuhva huan hnuai hi a rawn kang thla leh a a piah deuh atang sawn a mawng lamah kan chhuk thla leh dawn a ni tunah hian umm sawmi hnuai saw a kang thla leh ang te kan chhuk thla leh dawn a ni. Khi ti lai khi ral lehlam tang kan tir kha ania ah helai hi pu lawi tlanga huan lu kha a ni a pu van tluanga te eh hmun phiah hmun kha a ni tihian a kang mek a a rawn kang thla zel a a rawn kang thla zel tur hi kan ven loh chuan tinglai kuhva ho hi a rawn kang ang tih hlauhawm khawp mai hei thalai tlawmngai ten tunah hian. A ṭhelh hna an thawk mek a tunah khian a hmunah khian eng emaw zat an awm tawh a kan kang kan ṭhelh mit thei turah a ngai ang umm tilai ruam thla hi nia umm a mei pawh a chak tawh lo a tilaiah chuan a ziah deuh tur a ngai ang. Ai aw tunah hian a hmunah khan an lawn chho ve dawn a ni ti lai atang hian kan hriatthiam dan tur chuan hei heti lai hi a ruam thla lai kha a ni a a rawn kanna ruam chhuk thla kha hei a chhak deuh hlek khi a ni a kanna lai kha ah thelh hman thei tur a ngai ang. Tang hian chho dawn a ni. Hei kuhva tha khawp mai a tlangval khuma leh tlangval ah hming ah te an rawn kal a ni. VC kan VC te leh joint YMA secretary te an ni an ni hi an fel khawp mai umm. Mi mi lo thlen khal ni maw? I rawn thleng tha thei maw? Mi mi maw? A rawn thlen na rei tawh. Umm. Mi mi lo thlen khal ni maw? Umm. Tunah hian a hmun kan thleng chho dawn chiah a hei putana te min lo han thlen khal ni hi ah ah Pathian tawn pawh ka pe ngei a umm tilai hi nia han lo vil ila umm tilai khi chuan an vil thei mai ka ring hemi mual te hi maw umm aw helai mual te khi helai hi an hlap hlum thei chu awm se chuan tilai mi te ka phei thei se chuan tute nge nih ka hre lo helai hi mei chak tak tak hmai an tawh umm. A kham ve leh hret a tilai kan awmna hi. A lum tha khawp mai tarang pawh hian helai hmun phiah huan hi a rawn luh thlak leh chuan a chak leh maithei a ni saw kan hmung a a awm leh tan tawh a ni mai a. Tlangval khumah te an chho a an chho ve dawn a ni umm a chho khawp mai a a hmun saw rem lo riau mai a a awi lutuk a maw kan tleng thla deng tih a lo awm. Tlangval Pu Zopuia te an rawn thleng ve leh tawh a Field Veng Branch President. Nia chu pawh chu pawi miah lo kha lai chang khan dep chho mai la. Amin. Pu Zopuia tunah hian mei kawng a lo siam ang a. A hal khal dawn ni ti hian ah. Nangmah leng tawk a awm kha chuan maw umm mahni leng tawk i tih kha chuan hal khalh tawp thei ang. A sa lutuk a han luh phei pawh A awi bawk sia. In tisual palh hlo nge aw fimkhur ula aw. A hming in tleng thla nge aw. Pua hming ah han luh chilh dawn a ni han hlap chhin teh se. Um um eh hau tak khawp ang chhun ni sat lai tak a ni bawk sia um an thi ve mai bawk a Zopui a thlang a cheng changel changel kha pakhat a sat la han pe leh rawh khi a changel vuakna khi chhe leh nghal mai dawn. A pan lai chauh kha ti mai rawh. Um. Ah, ni sa bawk sia maw. Mei lum khu nen a harsa lutuk. Hetia sawi ai hian a hreawm a ni a hmunah sawn. Khum kha lam kha eng nge chak em? A chak em kha lam kha? Kum. A chak em? A va buai thlak ve mawle tlem bawk sia a. Khum a a lo vawt char char ti lai rawn lut phei tawh e chap hi chhah lutuk ti lai hi hei chap chhah tak a ni kan tlem bawk sia hei ti lai phei chu hei a rawn luh vaih chuan a ngaihnawm lo. Kan awmna bul chiah a rawn kang ve leh tawh a chap hi kan hmuh angin a chhah lutuk vuak hlum sen chin tawh lo ah. Eee kang var pangai ang mai ni khi kan zawh tawh na chu umm an kang fai tha em em mai leh nghal a. A thlang atanga mei kawng siama kan in withdraw thlak mai loh chuan ngaihnawm lo. Mihring thla ringawt chuan vuak hnim siam chin tawh lo. Chap a chhah lutuk a mi kan tlem bawk si. Tuna a kanna lai hi hmun phiah an keh na chap chhah deuh mai kha a ni a hei hei a rawn kan hma bak a ni. Thlang lam hi kan hung a mihring hi kan awm mang lo ni kang thelh pa vlog a ngai ni a heti lai hian mi pathum an awm a tlangval a hminga te pu sepa te pu zopuia te an ni hian an theih tawkin tilai khian mei kawng an siam a. A buai thlak khawp mai. Hei hi pi pi mi mi a nia umm eee v c hian a tling lo ang tih ka hlau khawp mai hei umm tlang phel tlang kang thelh na kal nghal char char mai a ni a fit khawp mai umm hei pawh a hming a a vaw hlawm tupa eee kan join uaim a hruaitu te an fak awm thin e eee tan a dep tupa umm a hlap hlum tupa leh dep tupa an awm a ni kan naute kang thelh hlanin ti lai kan lo chawl a ni. Mai an dawng mai an dawng deuh aia ar tui ar ar tui tui ti zawk kha kan hniang aw. Mai an dawng aia ar tui tui ti maw. Tunah hian hmalai chawl kan nei zawk a hei kan inhmu khawm a hmalak dan tur kan sawi khawm leh dawn a ni hei a thelh chak ho an thleng tawh alawm e tah se pate ho maw mei lam pasal tha a rawn thleng tawh chu kan hnung lama ri hum hum chu kan thelh leh dawn a ni. Kan chau lutuk a kan thu chawl phawt a ni. Tilai chiang an sial phei anga mei kawng kan siam phei dawn a ni aw. Hal khalh zung zung mai dawn a ni. Tilai kan ti fai anga tilai hian kan hal chho leh dawn a ni. A chhak lamah hian lo la al nasa a. Aw tilai a ri thup thup chu a rawn thlen hmain tilai hian kan hal khalh dawn a ni. He mite kuhvai kan ven sak angai a ni. Umm. Mizo Mizo tlawmngaihna Mizo tlawmngaihna chu hlu a ni tunah hian hemi kuhva huan neitu te pakhat mah kan tel lo a ni no kang chhe vek pawh ni se tuar tur kan awm lo a ni amaherawh chu thenawm khawveng te tan chuan. Mahni hreawm pawisa lo inti hian aw ti hian an thawk chhuak hlawm a ni mizo nih hi a lo hlu hle mai umm aw pu tara a hal tupa ania ni hi khawi a pua hming a kha vawhlum tupa kha hei tial lian aw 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 pu zopui te pu khuma te ah khawtlang hruaitu vawiin chuan kim khawp mai hei khawtlang hruaitu hi a ni e e e rah lehlam te an ri phei tan ta a ri chu kan hria maw umm chuvangin tilai hi hal khalh vat vak a ngai umm. umm kutan an tih hian a hal khalh a umm lighter eh hmeichhe ri pakhat kan siam mai lo ni. Umm saw lai hemi hmun phiah huan saw lehlam tang sawn a rawn kang phei tan tawh a. Lam atangin keini kan hal khalh ve dawn a ni helai kuhva huan tal hi chu ven him sak hram kan duh a umm zopui kha rawn chhuk rawh se. Nasa mah mah. Tlem chi fai thla hun mai a e tlangval Michael-a te an tang khawp mai. Eh, ti mi mi pawh chau tawh viau a ni hei. Lo dep miah miah nga. Khilai khi a rawn al thla leh dawn tlat mai a aw tlangval a hminga chho a umm aw bawk hlum siam chin in a hre lo a ni a rawn chhuk thla leh a umm chap lai ti lai hi a awmzia chu hmun phiah cake ho khan hmun phiah kehna chap vel kha a ni a. Vuak hlum mai theih chi pawh a ni lo a ni a then lai hi chu. Tlangval pahnih an chen a dun khawp mai hei an taima khawp mai. Umm BCM leh umm. Eh hruaitu nih an tlin e hotu ni loin hruaitu an ni e an ni chu. Nichina commentator a lo tang char char kha Pu Zopuia ania ani hi field veng branch ah hian president ni lai mek a ni field veng branch yma president ni lai mek a ni a umm. Umm tilai pawn hal khalh a hei zia khawp mai mai al pawh a zawi tawh e marawh chu mai al te reuh te hian meipui a siam thei a ni tih kha kan hre tlang awm e chuvangin inthlah dah ngawt chi a ni lo a ni. Ha tawh em khi lam in lo ṭhelh mit thei tawh maw? Kan ṭhelh rem thei tep tawh e hei ti lampang pawh. A kang tak tak hi chu ṭhelh ngei nawm lo. Kuhva awm lohna lai hi a kang a zia alawm. Umm hmun phiah hmun hi chu kang mahse pawi lo zawk duhthusam zawk amaherawh chu khami rual khan hmun kuhva huanah hian a lut ang tih hlauhawm ber a umm. Puampui a rawn hawi ve reng teh e an ni hi chhak lam chhak lampang ṭhel tu nia a enge khi lampang in ṭhel zo thei em umm eh Puampuia te an thleng thla rang hlauh a enge khi lampang in ṭhel dan history khan sawi ve reng reng la e in kang ṭhel na chu va ṭha ve umm. A nih chu. Mihring in tam em khitah chhak lamah? Chhak lamah khanin a tir te chuan pathum chiah kan ni. E ni maw? Chuan nichin deuh lawk khan UMA rawn thleng khat a. Umm. A huho kan han bei kha a that rem nghal ni. Umm e that nasa chu tawh. Ale. A lawm awm e. A mistiri tha zaih ven a tlangval senior ti taka hlap dan pawh chu a duat hmel liau liau. I duat a ni maw mei alh kha i va duat ve chu ral leh lampang thawm chu aaa thaw tihah an leh lampang ri chuan. Thliin an beng tel chiah phei chu maw a ri hi a pui hum hum thei nia umm ah ah ah. Eee. Kan insaseng ve deuh ngaih hmel ve aw ti lai vel hi rawn hlui ropui sia amah erawh chu eng em ni lo ang umm. A engmah ni lo ti lai te chu hei kan hal khal vek tawh alawm hlauhawm loh umm hei kan piah lawkah hian a rai ruang vel ania maw rai ruang vel te ania then hi chu umm a thawm ang a ve hrim hrim alawm engmah an lo lo awm reng reng loh tiang te chu a. Tikhuan khu ti lai khuan kan thelh zo tawn chawl khawm a engemaw zat an awm a ni kan zuk pawh thla ve dawn a. Umm ani hi pu ram eng a ni a an ni pawh an huan in hmun phiah huan kha kang ve tawh umm a kang a in kuhva huan kha kai lo deuh a ni em kha umm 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 eng nge han sawi duh i nei em kan hrelh tu te chungah te. Nia hei lawm khawp mai ti laiah Ka paliana ten chawhmeh hmun an siamnaah hian an ti tlang palh hlauh mai a, chu chu uaime lam an rawn zual ko a, uaime lam a hria piang te kan han tlan thla a, chu chu ih veng branch hrang hrang atang ten chhim veng branch atang ten field veng te tikhan bangla veng atang te veng lai atang te ten branch hrang hrangin Tilaiah vawiin kang mai chhuakah a tlang rawn thawk chhuakin uaime ten an rawn hrelh mit sak niin kan hria a. Tlawmngai rawn chhuak dawn hrang hrang te chungah huan neitu zawng zawng te aiawhin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Le, kan lawm lutuk e. Umm, ni le aw, kan lawm lutuk e Pu Ram Enga chungah. He dei chhak lam kang thelh ho rawn thleng thla tawh a umm pu ram enga te pu lawm sanga te ho e ti lam a hi ah mi mi ho in an lo gawp char char tawh a ni kang kan thelh zo a pu ram eng eng nge kan chhan ber i hriat danin tih palh a khawi tanga rawn kang chhuak nge ni a inrin. E tilai tlang vel atang khian maw umm kang thelh pawl tak chu ni hei a sam hi kan hmung a eee kang the a kang hei kan hmung a a sam pawh a sam hmawr pawh a kang thelh na lamah a kang kir chhap mai a ni. Ani hi Pu Lawi tlang a ni a, tilai huan nei tupa hi a ni. Umm eng nge Pu Lawi tlang a kan chhuahna tan hi khawi lai atanga rawn intan nge in hriat danin? Kan chawhmeh hmun. A chir kha kan an hal ka tia mei kawng kan siam kha maw? Aw. Chir rawn fe thut a a rawn let vel a ni. E nangmahni chawhmeh hmun turin halna atanga rawn chhuak a ni maw? E zia lo ve aw. Umm a tirah chuan min tlem a ni maw? Min tlem e. A hun taka in rawn thleng hlawm a nih hi. Umm e. A lawmawm lutuk. Umm vanduai van nei nia tiraw? A lawmawm e. Hetiang lai kuhva huan hi kan hmung a hei hi pu lo tlang huan tiraw ti lai hi an hei hi pu van tluanga huan tiraw umm saw saw ti lai piah deuhah sawn pu lo tlang huan chu a awm a umm umm tunah hian. a mit tawhin kan hria a umm hei a hnung ber te a rawn thleng tawh a tikhan vawiin tan chuan kan duh tawk hrih phawt dawn a ni umm. Umm awle tikhan tun tan chuan duh tawk leh hrih phawt ang a ka channel te min lo thlir sak min lo thlir sak tu te chungah ehh lawmthu sawi tak meuh meuh a ni e tikhan like leh comment te share te leh subscribe te kha min lo theihnghilh sak lo ula min lo tih sak leh vek dawn nia. Min zavai chungah lawmthu ka sawi e.